movin tran na chuan mai cha pakhat khesi jogging chu atak sa soi zoinan alo tlan na samai rei taka tlan nuwa a chau deuh wang chu la ding zoka amalam kong puya chuan glove pakhat lo let bal hi awa mu vapan nain glove chu a chara chuti lai chuan mi pano pang pakhat a nuwa chu lo ding reng mai chu mi pano pang chuan makti mel deuh hian alo en deuh dawa a khosak dan chu khesi chuan makati ang reng hle chu mi pano pang lan dan chu ara pom rau hle a mel chu adang vekani khesi mu lai nge chuan maktak main uite ron chang dai mai chu uite chuan max voin ram hnuilam chu pan ta daya thui po kal main khawi te ina vo max kha laya chuan lo let balin awa mule mai kor chu wa charin a om na lai chu an lai khuara chu ta chuan nu pum chunga in siam lai ang no te sen chu lo om reng mai maktak mai no te chuan rap om de bin mi chu ron ming thuta khesi chu a phu chiang hle sin chu in thlakin khesi chu a thenom te na chu lo oma chulai huna chuan naw omina in lo ani alan dan chuan a thin nu romi nen phone kal tlangin sin masalam lo lang amu mang chung chang mak tak mai chu alo hril ve a chuti lai chuan chunglam no pang ru matangin thom mak tak hi ron chhuwa kitokia chuan methi ori chu ron ri chuak thutin dar thlang en tur ti thom chu aron chhuaka khesi chuan angai na hrelo ang reng hle ani chuta no pang chu chungai ven turin ruma chuna han chawa ruma han thlen chho chuan methi chuan a farnu la sen tak chu a thla dar thlanga loin mu tir na samai khesi chuan vapan nain adara chuan va khoi da da a chu vele methi chuan dar thlang chu alua chuan aron voke pop mai zambi chuan tuna piana du thu methi chuan khesi chu alo hrilani chumi hnu chuan khesi chuan a in lam chu alo pan le nak nak to a ho konga chuan amumanga muang chia glove pol chu a chhar tatlat mai atuk ani chuan khesi chuan atuk thronei tur chu alo bua sei so so artui kan turan chhut ke chuan a chhunga chuan ran nung lo omin arap tak zetani rang tak chuan a kanna bel chopina silfai ngal chuti lai chuan ano pang om lai pakhat methi chuan pora train lo thlir rengani sin chuin katlein a thian te pani le a bel pa mark te nen chuan an lo thu khoma a thian te hne na chuan anaw om lai methi kho sakdan maktak chu alo hril ve na samai chu vele romi chuan pui thuna thil ron sei chuakin naute sen chu dar thalanga an hlim thlan en tir chuan an thi wat tur thu chu aron soya ma se mark chuan fiam thu mai mai alo ngain alo la lap ang reng hle anuwa chuan khesi chu bedroom a chuan win bualin kha mu manga mai korle no pang kho sakdan maktak kha alo ngai tu chun zomane anuwa bedroom atanga ron chua chuan romi chuan khesi meta chuan thil maktak mai chu a mutatlat mai arang lamin abial pa mark chuan specialist chu pan pui nga la doctor chuan heterochromia nei thu khesi chu alo hril anuwa chuan check up nain amit mu thla chu an lata a doctor chuan a result chu ni tlem te hnu lo lam tur chuan ati zui anuwa chuan abial pa nen chuan lo chuak le toin mi pui zi hut hut kara chuan khesi chuan khami pano pang mak takena alo thlir lai kha awa mule ta chat mai a thlir lai chuan ngoi ringena bo zui dei chumi zan chuan khesi le abial pa mark ta chu in khata chun lo omin hringnun pialam thlarau khovel chungchang chu an lo khel don khesi chuan abial pa mark hne na chuan anun ahun hununga man dan ta chu alo hrila a thi don hnaya anu chuan tukverlama en tlat thin thu chu alo hrila anu chu thi tong maya lan thu le a thi don hnaya phei chuan amit morong in thlak vek thu chu soin reilo te a thi ngal thu chu soi chumi hnu chuan khesi chu washroom a chuan ave in sil zoka aron kirle lam chuan thom mak tak chu a hrazui tatlat mai chu thom chu cabinet dar thalang atang chuan aron chhuak ani mirror cabinet ava hon chuan a chhunga khano pangra pomzat khalo omin alo barakhai a hlo ema wagin khesi chu chuata chuan a thunuaya a thomria mark chu ron kalngal wata mark ne na chuan cabinet chu check tur chuan an ti a markan cabinet chhunga wa check chuan engno pang ma lo om hau lo mai atuk zinga ni chuan khesi chu a hna chuna lo kal le to a thenu soyang tak takin methia farnu naw sen chu athita dei mai anuwa chuan doctor chuan khesi chu amita check na result chu alo hrila a that vek thu chu alo hril doctor chuan khesi chu phir pui nei le nei lo chu alo zota khesi chuan anei lo thu chuan a chang anuwa chuan a pa bula chuan kalin phir pui nei le nei lo chu a zota tol mai ma se mak tak mai na pa chuan anei thu chu alo hrila mi pa ni in alai hrui chu honga chuan lo in vet buaya apian chhuwa main alo thi dei to ni lungche tak chung chuan awna pa piang ve pan talo chuan minga naim ti na zota apa chuan zambi ni thu chu asoi ni anuwa chuan a ina lo om le toin khesi chuan thalak then khat hi alo ena
chung zinga chuan lekha ziak pakhat hi lo hmu in Sophie Cosma ti chu an hnuaiah chuan alo in rin kal mai thalak pakhata en chuan an zinga chuan kha naupang amumanga hmu chi kha alo om ve reng mai sin chu in thlakin Casey le a thenu Romy ta chuan kha pepara a hming hmu Sophie chu an lo zong chhuaka chu lekha hmeichhe pakhat lo chuang chu anu ni le ni lo chu alo zota masa Sophie chuan a hriat lo thu chuan alo chhang dai mai masa thalaka mi panaupang hmu rol chuan an thian dun chuan Sophie chuan chuak turin a ti zui ngal anua chuan abial pa mark nen video hlui tak chuan lo en duna chulai mun chu anu lo boral to na mun hospital ni in aril ru boilu tuk chu Casey nu hi alo in khai hlum mak mai anua chuan aril ru ti thoveng turin abial pa mark chuan Casey chu klapa chuan a hruaya a thian te po chuan an ran zom ve bok mase khano pangkha chulai hmuna chuan Casey mit mua aron in lar le tatlat mai alan dan chu arap om tak zatane chu vele Casey chu ron chau thutin washroom a chuan fakala avaluak ta hrep mai chuta thomri mak taka hrazuya chu thom chu a omna bangkua tang chuan aron chuak ani chuti a thlir reng lai chuan a kwa tang chuan rannung tam takhi anon wak chuak sup supa Casey chu a tre chena samai bedroom kong khar hona tum chuan a hong thai der lo Mark le Romy den vatlen chuan bedroom a thil hleng chu alo pa ngai le dei to zarani chun Casey chu khuma lo mu in chuti amulai chu amuma chuan in mutlat mai abula chuan khami pano pangkha lo omin apum chu akutlong chu lo pot hler duai mai a hlaulu tok chu aron thang har hlol mai ni chuti lai chuan Sophie hena tangin kola dong zuya mu adu thu chu aron hril Sophie chuan anu thi ma chuan aron kan thu chu alo hril ani heta tang hian Sophie chu ama pini ti chu kan hra thei thalaka mi pano pangte chu ani na soi fi in a phir pui lo ni ve reng maya a ming chu Bartoni in kumsang khazako somli pali khan Dr. Joseph Mengele buasai nazi experiment wagin alo thi dei to ni mase a thi tangani ni nuwa maktak maya ron dam le thu chu asoya mase anu trapa Barto khani to lovin ako chunga chun thlarau suralu thu chu soin atak sakal tlang chuan khovela thlarau sulan ron lu thu chu Sophie chuan a soini Casey chuan Barto chunga chuan eng thilnge thleng chun zom zel ti chuan a zot le a chungte a phuba ron laka tuma wangin Sophie chu ra tha dei thu chu alo hrilani tuna ron lan le chan po hi a chungte laka phuba lak du wang chu alo ni reng mai Sophia chuan chu thlarawin he khovela ron lu nan chuan chakna le hun tam tak amamo thu chu a soini chu thlaraw sual an hne a an pai bo the nan chuan Book of Mirror chu sendak ti mingpu lo petur chuanin api chuna ti a chu minu chuan api Sophia chuan amulet pakhat Miriam of Hand chu ape a chu thil chu inven nana mang tura ti in dar thlang naya omlo tur chuan ati ani ina thlen vele chuan a ina dar thlang zong chu voke in maya chuna ro ta veka chuta ke them noi zong chu a phum bo le vek chu minu chuan Casey chuan sendak chu lo zong chuakin Book of Mirror chu alo pe a thlaraw sual pakhatina ati boireng thu chu a hril zui arang lama chu thlaraw sual pai bo na tur exorcism chu boipui sak tur chuan ange na mase sedak chuan chu tiang thlaraw chu a hlom lo thu hrilin alo ngai poimo sak lo viau mai sin chu in thlakin Romy chuan kar chuan Casey chu hmu lo tuma konga lo tlan na samai atlan lai chuan ma chuanin khano pangkha aron lang thuta Romy chuan tumlo dawin asu thal ta top mai chuno pang chu methi khalo ni in pona wa chhuwa chian chuan hliam pakhat ma chu alo nei lo methi chuan Casey thian nu chu lo pui lo tur chuan ati a tha ani wa tur thu hril chuan Romy chuan makati ang reng hle mai methi ko sakdan chu makati deuh wang chuan akal san zui watane a thian nu in awa thlen chuan Casey chuan Sophie chu ama pile kani thu chu Romy chu alo hrila a boina engkim alo hril fi vek to thu le a chin fel dan tur po hriat vek to thu chu Romy chu alo hrilani Casey chuan tuna ri chuan akiang o matana himlo thu chu lo hrilin alaka tanga in thiar fil him ri tur chuan Romy chu alo ti ani mase Romy chuan a thian thaberani thu chu hrilin chuti har sanna to lai chuan akal san thelo thu chu alo hrila ingte kong zong pono kalsan don lo thu le tranpui tura abula umtla tur thu chu a hril ve na samai zarani chuan Casey chuan mumang chu anei le tatlat mai amumanga chuan anu ne na lo dunin chuti lai chuan anu chuna lu chu ron tilang thutin rap em mai hianin aron zui chu thil zat chu Casey chuan arap tak setani chuti lai chuan anu chuan dar thlang bur chunga chuan note chu lo kengin chu thil chu alat lake evek zuya reilo te ya chuan amumanga trainer ron har chuak hlol mai chuti lai chuan Sophie chuan thlaraw solin aron hel ve mek ti chu alo hra thaya
chuta thawin lai chu on an han tuma hospital chunga light eng zong zong chu alo on thei reng reng lo mai chuti lai chuan chhong hnuai lama thoma hriata wang chuan an zuk chuk thla a damlo pakhat upa to lampang hi chuata chuan a ron wak na samai torchlight a aluwa en chuan rap tak hian aring chu alo in her soi veka Sophie chu a ron pan na samai man mo tak chuan tlan chewe nga la churam huai chuan a hnung lama chuan a ron lo na samai stepa chuan lum thlapo popin room chunga chuan abiru nga la ma se a hnung lama barto u nau pa haron lang hlolin Sophie chu ron that ta mi amai a hnuwa chuan sendak chu ron langin mirror of the book chunga thuziak ta chu mizo toina lo let na samai chuti lai chuan in chung room lai chu a ron thim ringot mai torchlight nen chuan in hnui lama chu ro chhuku vata torchlight ken lai po chu a ron chhele ringot chu vele in hnuia chuan uiwar pakhat alu le ling zong alo om dei mai chu a ron lang hlola sendak chuan arap ril ruhle ma sein ti huain sendak chuan kalsan tur chuna ti a uipo chuan kalsan ve main reilo te a in chung lai chu a ron thale vek mai sin chu in thlakin Casey le Romy te chu video call kaltlang chuan an lo in bia a chuti lai chuan Romy room atang chuan bel chu a ron retleng tleng mai Romin kong kharawa hon chuan barto chu a thinu ina chun om ve reng ti chu video call kaltlang chura lo mu a thian pa mark chu callin an thinu ina chun kalwa tur chuan alo ngen na samai chu vele Romy in chunga lai zong zong chu aron thim veka kong khara hon chuan pona barto chu alo ding reng to barto chuan Romy puma chuan aron vit ta pop mai tha tum lai tak chuanin a thian te pani Casey te chuan ron thleng ve chi boka mark chuan barto chu a hnek thuaya ma se Casey chu lo dang thil om dana chuan Romy chu thlarau chuan alu khung ani mel hle Romy chu aron tal chor chora a thita dei mai chulai hun chu Casey te chuan rang takin an chhuah san nga la nei sin chu in thlakin sendok chuan exorcism kalpui du thu chu aron soya aril ru lo thlak le alo ni ani chuan pui thiam pakhat a ming Arthur chu lo in mel hriat tirin thlarau sol no bona konga chuan ani hian a pui don ani zana ni chuan munti bai omle nelom lo taka chuan exorcism pui tur chuan an kal khom ta a chulai mun an thlen chuan sandak chuan judaten thlarau solan no bodan tek chu mana thai na ria chu thilatan chuan mi som te tran puina an mo don ani rin bial chunga chuan chu thlarau sulina ati boi chu an da anga chu rin bial chuan thlarau sulina ati na tur laka chuan in chu mi chu aveng don ani anua chuan exorcism kalphung chulo soi fein an thian te dang chu som belin chulai muna chuan exorcism chu nei chho tak chuan tumta chumi nu chuan sendak chuan hebrai tonga in ziak thlarau sol no bo theina tur thu ta chu an chiar chuak tan ta a midang ta chuan chu thu chu english in lo seinon vele zel bokani reipon kalpui ma chuan thlina takhi room chunga chuan aran thota fur mai chuti lai chuan phubalak thuma lokal thlarau sol chu Casey bula chuan alo ding reng mai chulai lom ve ta po chu thlarau sol chuan ron bain anin hliam nual ani man mo takina belpa mark chuan Casey chu ron tran puin chulai mun chu chhuah saran tuma chuti lai chuan phubala tur lo kir le barto khan pui thiam Arthur chu hawa pana alu khung ta dei mai chuti lai chuan mark le Casey te chu mun pakhata an lo birua chu pui thiam ram huina lu khung chuan an biruk na bang chu ron ti chein mark chu aron pot chuak ta nol mai ma se mark chuan olsam takin rot mang chuanin pui thiam chu avot thal ta tok mai Casey chuan chulai mun chhuah sana du thu mark a hril chuan ma se mark chu halo om to reng lo kha thlarau sual khan alo lu khung ve dei chu alo ni chak takin Casey chu atlan nga la ma se mark chun ron bein re hlum chu atum na samai a mulet mang chun lo beile tin mak tak main mark chuna kalsan ta dei mai chuti lai chun sendak chu ron langin thlarau sual no bo ru thu chu aron chiar chuak le chu vele Casey chuan english chuna lo zom ve wata chu thlarau sual chuan na tingang mai atopa chuan chu thlarau sual chu khovela tang chuan an hot bo thei ta ni ma se mark ero chan mara ni ta lo sin to bera chun Casey chu khuma lo mu in nawa lo pa ya phira la pai zui heta hi na movie chu top ta ne